King Arthur a thun thu kan han ti chuan kan zawaya kan ril ruwa lo lang ma saber thin chu a in ang veka Mizo mi huai sen tin Marlin Dawithiam fing tak khabe mulvar sei tak nei tiang sei tak hol thin putar hei mi tam zo kin an sha dan le an ngai san em thun thu chu ani ma se vuina kan clear out tu hi chu mi dat ling thok chu ani thunga kan thun tu soi tura ero hi chuan Marlin chu putar ni lovin tleiro zak zum tak che thei tak zo na nga em mai ani engthil po thleng se a magic nei hi a thut tlat angai boka a chan chu kamelot le rama hian magic man hi khap tlat ani a thi turia la shem na pe kan ni chin Marlin na ber chu King Arthur ven hi mani a atira chuan Arthur chu lal fa pa chapo ve tak engma ngai tu em nei lo a chia lo te le a big takin Marlin ate zak le ti boy thiam em mai ani a hei tak hi ha series ti mu nom zwal em tu ani he thun thu hian engkim bul chan na asoya man laya shilok na lo to chu he thun thu hian king telani chumi ba ka chuan Marlin le Arthur in car in chan chat na te thil lim tak an pal tlang dun na te he series hi middle age hun lai thun thu ngai nom tak mai chau ni lovin shiom na le lim na in kara zoi mo nga mi ro pui tak ron chwa dan chen chin ani he thon thuwa a har salai ber chu dragon ne ni lovin kan ta na ro to kan malam hun nungda malo ma chon tum mi ani ti chuan a thon thuwa kan lu tanga khovelin wizard ro pui tia an shat lar ma chuan Marlin chu tlei rol mai alani a Marlin chuan Camelot le ram chu thlenga Camelot drama local chan chu thil ti theina danglam tak apian tira changa anei to chu channa azon wangani ama ero chu Camelot mi te chuan magic an lauti a sheta si a Camelot lel uthar penjagon chuan magic man chu khap tlatani mi tu po magic mang reng chu ti hlum tur ti in thu a chwa hialani hemi awang hian Marlin chuan adin hmuna der thong hle ti a sheta a Thomas Collins magic amana wanga anti lum tak chu amit nge in hu boka Thomas a thina chuan Thomas anu Mary chu atina hle a King Uthara chunga phubalangi tura intiamin abo zuita ani King Uthar chuan Mary vo na chu ala thu tak lem lova Mary chuan atina the in ring lawani lak tu takan hekin aleram chunga magic tel lova an akum somni na chu an loma ma se chu kha sa chengve morganai ero chuan Uthara a in ring tok lutuk chu ati swalian tak ni na shani Marlin po chu in thu reng in hun alo mang ve boka gaya sa anti royal doctor anti mai damdoi lam thiam tak nen chuan an mufu ta a gaya sa nun na chu Marlin chuan a magic mangina chan him saka gaya san Marlin an magic anei ti a sha chuan chu tlei rol chu adin hmuna der thong hle ti a shetiama ven hi matum ta a gaya sa chuan Marlin a chu a magic te mang ho lo tur le a manga ni chuan anun na atana a poi tur thu te a shila Marlin chuan a chhuana nai thavin chha lo pakat anti du da anui za siam nan an manglai chu awa mu a Marlin chuan a khongaya awa in rol ta a Camelot lal fa pa chu alo ve renga Marlin chu lal fa pa a chawa wang chuan tan ina an khung ta a gaya sa puina manga a chwa nuwa Marlin chuan Arthur chu ama chon le a hemi chum hi chu Arthur an Marlin chai tin rima in swal puya du wangani Marlin chuan a magic chu ama in ven himna na manga ama ero chu gaya san top turin atia wang le mi pui an lo pun khom ta ka wang chuan Arthur chu a beilet talawa Arthur chu chakta zokani Arthur chuan Marlin chu tina lovina kaltir ta a hwai sen lutuk chu a deuti ina soyani chuti lai mek chuan Thomas anu Mary pot chuan Uthara chunga pu balak dan tur chu alo zong ve mek boka Mary chuan festival a zai tura an som Lady Helene chu thatin magic mangin alanda na thlak danglama Lady Helene ang chuan khasela chuan a ron lutani
Marlin chuan ori ina shilna lampanin castle hnuai lama chuan a chuka. Chuta chuan dragon lian tak rei tak lo tang to chu a zumuta a. Dragon chuan Marlin hnena chuan thil ti tu ro pui takin a hmuah thu a shila. Marlin ero chuan alo oi lo hle thung. Dragon chuan Arthur chu Albion ho ram khatal siam tu tur ani wangin Marlin a destiny chu Arthur a ven him ani ti a shila. Marlin chuan lalfa patsapo tak le sual tak Arthur a ven him chu a hna ni in a shelo ani. Festival a chuan Mary chu a hanzaya. Chu a magic la awang chuan mi zong zong chuan mu hil ta a. Marlin chu mu hil lo chun ani. Chem Arthur lampana thlok mu chuan Marlin chuan Dawithiam nu lu chunga chandelier chu a magic manga titla in Dawithiam nu chu a delta a. A magic mang vekin Arthur chu a chan him ta ani. King Arthur an alo mu chuan Marlin chunga chuan alom hle a. Alom zia entirnan Marlin chu Arthur a chia lo bi ka ada ta a. Marlin ero chu alom mel viau lo. Mi pahni ze in ang lo tak ngai dan sang lak in ngei lo em ani si a. Gayas chuan Marlin chu magic le khabu aru ka akol tur a pe a. Marlin chuan atana ruasa a destiny chu a zo chan meka tel har sa tak tak apal tlang alangai don wangani. Marlin chu ni tinin Arthur a hnuaya chuan na athok china a ha thei hle a. Camelot leram chuan baina atok ve ring bok. Night pakhat valiant anti chu kumtin in elna nei turing Camelot a local china. Apo chu rulem midang tan chuan rulem setla mai ani a. Marlin ero chuan alo chi khle a. Magic lam kai hnoi ni in a siani. Arthur po chuan champion line ni chun zom zel tu min ni tina practice china. Marlin po chuan an hatho pa chuan magic le khabu gaya sa pek chu azir chiang pa reng boka. Arthur chuan Valentin Morgana i ngai saklo na hena alo chang ve zel ti a sia a. Lelama Marlin chuan arin hlelna ti zual turin rulin amita ti chelai chu azumu a. Chu po arul te chu an nung ngei ti a fin fiat ta ani. Valiant chuan en thatu anei ti sia in a zui ngala vanei thlak takin Marlin chu atlan che man lo. Valiant chuan dark magic mang chuan hena a chang zela. Night pakhat Sir Eliana liam a ena changin Gayas chuan magic a tel ngei ti a sia a. Marlin chuan Arthur a din hmuna der thong ti a sia a. Valiant chambara lut ru in rul chuan a ron beya. Marlin chuan alo that mea mai. Fin fiana anei ta. A fin fiana nen chuan Arthur a nena kalin thudik ava soita a. Arthur chuan Marlin chu a ring to ka. Apa Uthar bula chuan Valentin black magic a man thu chu ava soita a. King Uthar chuan Valenta po an en chian chuan rin hlel tur omin a shelawa. Marlin a thu soi fin fia thei om chun Sir Eliana ber a thito si a. Arthur chu apa ma a le mi zong zong ma a dot soi anga alana wangin a zakle a. Marlin chuan dot a shil nianga in a banta a. Lalfa patsapo chu a chaklo na berle a chakna berani theya. Arthur a chapo na chuan tutluk na thalo taka siam tira. Anun na in tuar pha hial don po ni se Valiant chu bei adu ani. Arthur a kuta Albion hawan ombok si a. Dragon tu soile Gwenny fuina awangin Marlin chuan Arthur puidan tur chu arwa manta a. Spell chungun zokin azir chianga arwa manna chu alo omle a. Ma se Arthur chuan Valiant be atum tlat awangin kung danga nei lawani. Arthur le Valiant chu chakjok ni tumin anin be ngor le a. Arthur chu insual thiam tak ni ma se Valiant black magic chu ane big lawani. Lelama Marlin chu aruk the ang berin Valiant be na hundem chang alo zong ve boka. A magic mang chuan Valiant powa rule chu rule tak tak ani ti aron lan tirta. Valiant thil ti ten om tak chu mi pui ma a hai chwa in om ta ani. Morgana chuan rang takin ngun nam chu Arthur lama a the a.
ti chuan Arthur chuan valiant le rule chu ati hlum ta a Arthur chu chak zo ka puan ani ta Marlin chuan an hnangai chu chel le in Arthur a chia hlua chuan atang le a an har sana to chu an pani in kar in rin ton na siam tu alo ni ta a Camelota chuan thil lo taka lo thleng le ta Dawithiam pakhat nimue an ti chuan chirdiak le tui mangin thil nung mak taka siama chu an tui tlan ber ti bol lo turin a tir ani chu mi tam takin an thi puya mi te chu an dam lova an thi top maya mi pui te chu an chi ai hle ani Gayas chuan Dawithiam til ti ani a ring ngala King Uthar chuan ami te chu Dawithiam zong tur chuan a tir ngala ni lau na chuan chen om in kara in rin lel na te in mel mak na te athlena Artharan amo phur tu zon na akai shwaya le lama Marlin a magic tupin alo boy ve char boka Shileng hian mi tu ma athlar lava Gweni pa thir char chin Tom po hian shi hi akai ve a Marlin hian akhungai hle a Gaya sa thu soi shilo omzia le ingkai chon thei ani zia te ngai tha in zana lo ni chuan mi mudre vek nuwa Marlin chuan a magic mangin tom chu awati dam ta a ma se he hian ra chalo taka chwa don ti a she silo Arthur chuan mi zong in an thi pui natna maktak mein tom chuan aron dam pui le ti a shatin a ring hlel ta a afanu Gwen chu Dawithiam nianga in an man ta a Thi turin a chung thu an rel ta ani King Uthar Dawithiam ho em tu chuan Arthur le Morgana in za ngai tura an ngen na chu angai thlak sak du lova Laltan chuan ami le sa te ven him chu ati tura ni meu boxi Marlin chu a in thiam thei lova Gwen ni thil ti ani lo ti sha chiang ber tu ani a Marlin chu council ho in mukhom na chuan vakalin Dawithiam chu ama ani thu le Tom chu ama ti dam ani thu asoya Arthur la in Marlin ven him nan Marlin chuan Gwen ama ngai thu le achan him du wang chawaron in pe ani thu alo soi ve bok Uthar chuan Marlin thu soi chu ala thu tak na lova nima sela athutluk na chu so na tum chuang lo Marlin le Gayas pu in shipui len chan chu an lo she chuak to a tui khwa chunga chuan a feng magical monster om ti an she chuak ta a mei le thli in pol mang chawati lum thei ani huna kal ve zel box si a chetan lak vat lo chuan Gwen chu an dilum mei don si a Morgana chuan Gwen chan chwa adu awangin Arthur puina chu adil ta a buka chuan an luta an pathum chuan monster chu an machon don ta ani Arthur chuan angun ham le mei al le lama king chungin a machona Marlin ero chuan an mu lo lai chu in magic mangin thlitak tak asiama Marlin a magic le Arthur angun nam chuan chu Dawithiam nu ram hoi chu ani ta ani Gwen chu chwa ani ta a pa ngai takin an nung chho le ta Morgana chuan Marlin a thuruk a sha thu le a thil ti chu Gwen a mangai na awang ani ti a sha thu a soya Marlin chuan nyalem lawin a magic chungchang ani lo chu a thoveng huai so kani chu ti lai chuan Dawithiam swal nimue khan engtik nia emo phuba ala lak le tur thu alo tiam ve boka Camelot le ram chuan ngai alo o le ta a Arthur le Marlin te in kar ba ka le ram mi pui te in kar po ama aya nge chok alo ni le ta Mercialel King Beard chuan in rem na tutlung ziak turin Camelot le ram chu aron pana ma se chu rem changa la in nimue chu cha lo pakhat kara anga in chein alo kal ve a nimue chuan Marlin chu do shilin Arthur a in tura chuan tura om thu a shila mi zong lim taka anom lai chuan Marlin ero chu alau thong le a Marlin chuan Arthur a in tura chuan tura tel thu soin Marlin chuan Arthur chan hima du wangin anjuno dom lai chu ati topa tura om nge ti fin fiana na han ina atu soi chu dik nge ya heian Arthur atan anun na hiala lan ngam ti a en tirani chuti lai chuan Gayas chuan tur tha na tura lo zong ve mek bok Arthur chuan apa Uthar apal lo chung chu Marlin chan nan
tur thana zongin akal chuak ta a mase hei hi Dawithiam nu ro manna vek khani in Arthur chu alo ngak rana in siam danglamin Arthur puina alo nge na Arthur chu puk khur thuk taka thi turin akal santa ani chuti lai chuan Marlin po chuan zualam alo pan ve mek zel boka Marlin chu ni ko shelawin omma se Arthur an chanpuina amamu ani ti a magic chuan alo she theya Arthur a chanpui turin akuta changin or palo chuaka chu chuan Arthur chu a hruai ani chu magical light chuan Arthur chu a hruai zela chu mun thim le chi bai om taka ta chu a chuak theita ani Arthur chu Marlin a tur thana tur pangpar nen chuan alo kir le ta a Uthar chu lo lo man nekin Arthur a chunga chuan a thinrim em a pangpar chu ti chat sakin Arthur chu tan ina akhung ngal bokani mase chu pangpar chu gwen chuan lo charing gaya sanena akal puya gaya chuan Marlin chu afapa angmaya ngaya wangin achan maya hlawa Marlin chan nan chuan magic chu Marlin a tur thana siam nan chuan amangani Marlin chu alo harta a foi khat dang chu thina apum pel le ta